ole khoi huna po kalin engthil po ti ila engi motak tok theivek din huna ding kan ni a hetiang che hian keni ongi Sunday go cheng apa kan sar en kultura anram Malaysia ho po hian tol thattu non rong atong don ti reng aring phahau lawang amai ro chu he thil thleng hian Malaysia rampum pui ngor hingin dan thar an siam na konga so su tu poimo tak aloni ta hiala heti taka mi pui thin urna chok chhuak tur hian engthil che ange achunga thleng in thlir hodon ti ang July ni som pariat kumsang kha zakwa sumsari pali khan kani ong lei ki ani hi anu Parli Viswanathan ong le apa ong Beijing ti inkara lo piangin unaw me chhal hir pathum jinga amilai ani a Malaysia ram chaklam aipo a an chung ko hian chengin chung ko hlim thei tak le in hmangai tak an nge nge anu Parli hi Chinese Indian ni in apa hi Singaporean ani thong keni hi mitai matak le fin tak ni in arun thangliana azir na reng renga po mark sang tak tak ron mu chawzelin thian tam tak anei ba ka a then le rwal te zinga po alar ve hle a hei mai ba ka atumaro ema wangin ramdanga le khazer te hi achak thin hle a me chetum ro nangang chuan chu po chu atihlo tling le tatlat mai a thian ti le chung te thlopna thatak hnuaya kumsang khazakwa somkwa borvel khan Hawaii a economics degree te han nei hiala hetia a graduate no hian Los Angeles khopuya nazong tura kal in atum ro ba ka hwai sen bok nen marketing company a na mule thoin a hlo a chilem no bokania nge Los Angeles khopuya me upo khosak boy lo le hadam taka cheng thein a hnuloka a pasal ani mai tur Brandon onga atonna ani ta nge nge ani Brandon anu le pa hi Chinese ve ni in kumsom ni malam khan Singapore atangin Los Angeles a hian an pema Brandon a chuan adam chung hun deuh tho chu America mi le san in a hun a hmang ani ber mai chu keni Malaysia a le na tumna nei lem lo nen phei chuan anin mil zwal ema kumsang ni pakhat khan in nei tange nge in an hnoloka Sunday go a omhlen turin an kalsoi ta boka fa nei ngal vat lo ma se zote la in an fa angmaya duat le en kolin annun akal tlong chhobok nen annuna hun poimo tak bung ni na chu hlim takin an hmang chhowe tabek beka nima sila heng zong zong hi kumsang ni pathum kumtir tang chuan aron in thlak dang lam chho ta tlat mai kumsang ni pathum kumtira khan keni pa ong bi jenga chuan wanwai thlak takin kalkan sarawei ti mu chu ani a hei hian keni le achung te chu anril ru ati shomin ati lungai hle a omna mun hlata ka tang chuan apa chu angai to ve na sa hle thin ti chuan apa zai tura ti ani no chuan apa sal Brandon na chu an zote en kultura nu che in thlona ticket abuk nuwa juni khat komsang ni pathum khan apa en kulturin Malaysia lampan chuan a thlok tawang wanga heta hian van nei thlak takin apa chu hlotling taka zaini in mangchang chuan thatlam apan chhawele ta hlau mai chutia apa inzia umlam apan chho tak bek beka chuan keni po chu a thlamang be tan tel tela hei wang hian US lama letle chu tumin juni sompali kumsang ni pathuma chuak tur ticket chu abukta a atopna atan ti in a ho ma zana achung tinen Kuala Lumpur a Bangsar shopping center a Montius restaurant ale wine bar a zanjia ankil hova hemizana an thalaka po hian chung ko in lungrwa le hlim tak langin keni po a hlim ngang mai hun engemaw chen hun nuam taka an man hnuwa keni chuan anu chu a chau deuh to awangin le tumril ro chungin a unaw pahni tinena thla torin in hnuai motor dana chuan an chukhlata a nima sila parking naman an pek tur kholbul an thlen chuan keni chuan akara ticket a theihil ti hre chhuakin a chungte chu kholbula lo ngak turati in kar lampan chuan a pheile a heta a chungte lo nga na le akar da na hi minute ni atanga minute khat lek kal ni ma se minute som ni no thleng po a keni alo la le tak lawa chuan anu le u naw te chu an mang ang hle a phone ati callin avoi khatna chuan a ring ral thaka avoi ni na ero
voicemail a atlang ngal ta dei mai heta hian an call in kara a phone chu off ani ti lantirin a chung te chu an mang ang zwal ta hle maya an kar hi proton tiara purple ni in an da na lai an zu thlen chuan alo om to reng reng lo an shil a hain an chi ai na sa hle a an choina chuan chhole in chanchin chu an chungte an han shil ta ngala chotia chin shiat lawa keni abota ka chuan an chung kwa chuan zongin an boi tamap map mai le security office zong halwatin an hmu vele CCTV footage en an dila ti chuan security tinen chuan keni lanna an zong le tangat ngat maya chotia an han zon ta ka chuan an thil hmu chuan ati hlau thong zol ngei mai heta hian keni chu akar lampana akal lai hmu ani a ma se keni chuan zuiru tu ani ti a reng reng lo maya a hnu loka keni le azuiru tu chu hmu theilo china thwain CCTV footage a langnun hung bera chuan keni kar chu mi pa tu ti hriat lovin a khala keni hlau thong mel tak chunga motor dan a atlan kwal hnuwa an chuak zui ta chau chu anita ani keni bo atanga darkar khat aral hnu chuan a chung te chu police ne na kalin keni chu mi bowa an waziak lu tange nge a ama iro chu hetia an zia lu hnu atanga reilote a motor da na hmuna an video nei chu keni an hmu hnu na ber ani lauti hriat ni in thuthar aron omle tatlat mai zanlaya police pahni duty te chuan keni kar ni nge ya an hriat chu hmu in an wapan hnai chuan a chunga mi pa pakhat le hmeichhia pakhat an hmu a police ten an ni na chian tura an ID an dil chu peve ve in ami pa zok chu kumsom hni pasari mi amet najibin arisa ani ti hriat ani a heta hian an ID an check saklaya ametaril ro lak pen ani lai chuan keni chuan aruk thai ang berin police te puina chu ngin tomin akut alo ti chena sa hle a ma se heti la hian police te chuan enge ti atum ti reng an che thiam lo hetia keni in puina dila police te a signal la hi amita chuan lo hmu in an ID police call lai po chu lalet man lovin atlanta phut maya hei hian police te chu thil fel zan lo a om ti hria tirin police pakhat chuan silai phorin keni chuan a kar chu a kap ngala amai ro chu ake pakhat chu kap thep ma se hei hi kar ti ding tur chuan tok lovin an tlan tlang ta thowa tin hei mai ba ka hian he thil thlena tanga darkar khatnu loka u naw pahni te chuan mi pa tu ti hriat lovin an chan puina aron dilaya athlang fi somni vel ka hla a kara mechia ril ru ha mel ta kalo thu chu u naw ti chuan an hmu a chuta chuan ami pa zok chuan kar te yar thlak tuma a boilai chuan meichhia chuan na sa takin zaizirin an puina alo dil ve na sa hlea hetia zaizira keni chewek waklai an hmu hian u naw zinga a meichhia zok chuan thil fel hel oma hria in car number plate chu thlalak sakin police te a thon alo ni amai ro chu chutia car ki thlaka boimek ameta chuan areidon lu tok nia hria in car ke po chu thlak talem lo chuan keni chu akal bo puile ta mak maya hetia u naw pahni ten keni le amita chungchang an report hi nungdama keni an hmu nun na ber alo ni ta reng mai hemi tu ka tang hian keni chungchang report engma aron lu tak lo awang chuan a chungtiril ru chu a ha zol ngang maya lo theilawa keni pasal brendo na po chu chanchin shil alo ngai ta bok nen ani po mil sang tam tak dana tang chuan ti theini silovin aril ru a ha nge mai ti chuan keni bawa tanga ni thum aral hnu chu ni som pasari kumsang ni pathum alo thlen chuan thulung chia thlak takin keni chung de chu aron deng tatlat mai in sakna a na thok te chuan kong le lam sira tanga thilrim chetak lo nam thin chu in fia tuma phein rim lam chhuana an chui zela alo lan chhuana nia an hriata chuan tui chepai na chin an wa hmu a ramsa imutla in athi ani ringin a chin chu an hongta a ma se chuta chuan meichhia tu ti hriat hlei the to lo khopa karte yar kara lo kang cheto tak chu an zu hmu ta hlol maya he ruang chhar report hi police te chuan bo zui watin ruang chhar na hmun chu an wa pan ngala chu ruang ngonga chuan pon in vetin a om bor chin na tang chuan aban chu phuar be ani a heta hian
Kenny bo tho report an sia to awangin ama ani le ni lo chian torin a chung te chu an va be pop ta ngala Brandon na po in mel sang tam taka hla atang chuan ril ro she om takin chanchin chu alo ngai chang ve reng boka ama iro chu forensic lam chuan Kenny le Brandon ate hlo em an mang chhia chu an ron nim nget tatlat mai anu deuh leka Kenny karpo chu a kela thevek chung chuan arwang an charna atanga mun hlavak lawa mu ani boka tin amita hian police kota a ID an hu chhati a the hil nge ni anga a fing vak lo shim zok ni doni engma thlenglo angmain abial nu ne na an in lo atoma chuan a holia Kenny rawanga chuan mi pachi mu ni in amita DNA nen alo in mil che a hengba ka hian amita thomhno ate chuan Kenny DNA tam tak mu ni in heta chang hian atan phatwak ngeina omto heklo le amita po chuan death penalty pumpel be sein athil ti chu apong ta vekta ani heta ain puana le mita mutu te soida na chang chuan nu cheitu te chuan thil thlendan kim chang an ngai ro theita a akar ke thlaka tumhnu khan amita chuan mun re lai tak le an ro san hnuaya kar chu khallutin Kenny chu sit nunga pheitur chuan awawa hemi zingdar khata changa zingdar nga inkar hian Kenny chu nasataka pongswal ni in alo inven na a Kenny chuan apuma voi ni vi atoka tin phorbi are hlumzui ni in chulai hmunbul tui chepaina chuan kar te yar pahni nen avom thlak nuwa taxi la in a ho sanzuya hetia rong taka angai saka atha hnu hian du tok tamai lavin atuka petrol bur ni nen let le in Kenny rawang chu awa halta aloni a ti chuan he twal tha na hi ni thum chung chui chian ani hnuwa le evidence te an envek nu hian amet na ji pacho man ni in Kenny kidnap pong swale tha thu boy ortir anita ani amma salama kantarlan to angin he kheisian Malaysia rampum pui soi ngingin an thinrim tlang hle maya tin Malaysia hian twal that shemna anat emawangin hetiang thil hi a thlengkhat ema chumdanga chuan thu boy chai chung hi are thinin chai hun po tan luk ani thin lona in he case ero hi chuan mi pui a thongin mi pui atanga norna anasat emawangin thlathum hnu luka thu boy hi honchan ani ta hlawa tin he case kalpui ani la hian amita chuan mi khongai na nga tak Kenny chu pui atum mai chau ni anga insoin heng thil thleng zong zong hi thil sha swal palwanga thleng ani thu asoya chu mai ba ka atha tum zok tak chu anna tho na thinami a chhor tu no nia soin Kenny chu no chu ani emoti in akitnapa ma se Kenny ID a mu nuwa che atha tum ani lo thote she chhuaka anui dun bok bok thote asoi boka ama iro chu hetia anin sha chho no hian amita chuan Kenny chu thiana siam ngi tumin 6 man puya asom thole Kenny chuan chana engma apek lo awanga remti nia angai thu asoi zuya tin Kenny awi chan po ama inven atum na wang chaw ani thole chelo tora shilin damno ina shwai atum thote asoi tel boka ma se Kenny chu thidon thawa asya ta wangin aril ru thlakin ashwai du le talawa chumi hnuwa wanram chu ma zoka pantora apui hnuwa arwang chu tui chepaina apai tak tho asoi tamia mia maya heta hian athil swalte chu soimoi tumin han phuan kwalvil viau ma se evidence te chuan khongai na le za ngai na telmap lawa ngai sa ani zia akok vek mai se athu boy chai ani la hian hei hi avoi khatna mai ni lavin amma a me che pali dang alo pong swal to thu sha chho ani le a nima sila heng mai che pali te hian mi pui wan tlang hne na an hming le ni na ponzar an dula awangin he thu hi an ron nim nget ngam talo ani ti chuan tol thatu te an test thin angin amita po hian ril rolam chian lo na ani le nei lo psychologist ten an han in le a heta hian ril ro chian lo na nei ani chuan mi pa ngai anga trial thei ani don lawa ma se hengte zong zong nei hnu hian amita chuan chian lo na anei mi lo ani ti mu ani a hei wang hian mi pa ngai thlapa trialin athil ti zong zonga thiam lo chantir ani ta a
ama iro chu evidence in ama akok vek chung le ziaka ain puanna a om vek chung po hian thiam lo na ka nei lo ti in ala tang ve tang tlat maya hengba ka hian a defense team te chuan theitop chhoin chhuan lam sang sang siam sakin engwanga tlan chhuana hun tha voi ni lai ani laya keni kha tlan chuak lo nge ani ti te in atwar tu keni chu mo pu antum na sa hlea chu mai ba ka keni ngonga pon invite chu an 6 mandona anlem chan ani in chumikal swal chuan ave thlumta ani ti te a soin atwar tu za na nei lek lavin an pu chena sa hle boka ma se heng an pu na zong zong te hi keni ruang hal chia to ngonga pon ve na laya kangve lo te chuan ngetle mar taka sui ani zia le lem chan na atana ve kwal mai mai ani lo zia atilang chiang hle thung atopa topa chuan ameta chu February ni somni pathum kumsang ni panga khan sha alam high court chuan thiamlo chantirin keni apong swalawanga kumsom ni tang tora shem ani a hemai baka atha awanga thitura achung thu rel sakni bokin voisom vok turin thu anti tlubuka heti la hian keni chu kaule theini to lawma se achung te le thian te ngai dana chuan amita chuan a phu tok shemna a hmun nge ya sha in anril ru po tlem chuan adam ve ta dewa heta hian amita hian reporter te hniana a shemna don chu apom thu soima se kumsang ni pasari le kumsang ni pakwa khan achung thu anrel sak chu thlak sak le turin dilna a theluta ma se he adil na hi maklem lo taka pom sak ni talvin September ni som pathum kumsang ni som paru khan amet najib bin aria chu kajang tan ina khai hlum anita ani ti chuan hetianga keni thi hnu hian klangwalia shopping center sang sang ge chuan meichhia te chawina motor park theina hmun siamin meichhia ni lo anlo lu theilo nan heng motor park na te hi lu na lama veng tu da thlap anita a tin hengba ka hian shopping center sang sang te chuan CCTV camera vo in ti mu in camera fe berber da anin ti mu to boka building chen khate po in keni case ang hi a thlen to lo nan panic button an ti mai hlau om alo thlen po a chi a chunga me tur da bokin motor park na ati po security guard duty tir an ni zel to bok ani